sa kan kong min lo sa fai sak tu te khan an lo ti to ani chu wang chuan a hla thu te ka ngai to a ka thin lo a lu ta oi thang pa chu he khwa ma wang khwa hi pem san na tuma a pem don thom an lo sia khotla nga ngui royan tian ti khopa I Mizoram la manga kan nam chin sia na nam chuan la anaya chong anaya sa khwa ni chu min ti pham kim tu lo keng chhuak tu le ma wang ka lo choi moi tu chuan ti hian la ti ta ni hei hi pathian thut pung la ma hian ka letling ve a kan tia nge I tu la lai zu ma thum chuang lo mong ang ka pem lo da ge la loi thang pa bel ngai la da nga ka chen thei lo wa ti ni voi na hian tu la lai zu ma hi thum kan ti lo he khove la hian pol lian pui pui dingin moi tak takin biak in tha pui puya zente pathian de ma sila ke ni chuan lam te pathian kan bia khalam khan kan lung ati leng ve lo pem san kan tum lo he nam hi he ram pathian thu nam te pathian thu mi zo hi pem san kan tum ve lo tu la lai zu ma hi thum kan ti lo bel ngai lal dang la lai zu hi thum ber chu wangin a chuak tir kan buai ko ro na kan lal chu mang zing khwa kan zau don ne I tla seng nei long ni ling liang ti chang chia kha in sa deng